Chhungkaw chhehchhawl nula season 2 bung hnih a reng vat a, bung sarihna chhiar chhun zawm ang. Nui POV U Hriata chu thla leh mai a rawn chho tawh dawn a, ka nghak hlel tawh viau mai, kan inhmuh lohna rei ve tawh em a, tin Bawihte nena an inpawm leh te pawh ka hmu leh chak tawh. A hma ang bawkin kan inbe rigu leh tawh hle a, U Hriata pawh tun hma ang bawk khan a nun a hlim leh tawh niin ka hria. Kan inbiak laia boruak rit ru tak awm thin kha a awm ngai ta lo. Nitin a ngai hlir a nun chu ka hne leh tawh a, dawr lama han chet leh bawrh bawrh ka chak tawh a ni. U Mami pawh a dul a lang ve tawh a, rai chu ngei aniang a inhmeh reuh tawp a, ka duh reuh lutuk. U Peka zin dawn avangin kan inah a rawn riak lawk dawn a, U Mami chuan ka lo awm thei ang a tih pawhin anmahni zawk chuan A, i nu te pawn an thlahlel ang che, in pa awm loh phei chuan chawlh i hmang ve ni mai an ti ni awm a. U Mami hi mo nih tawh chuan mahni in lama lan reng duh lo chi nia, a len pawh hi a rawn leng khat hle reng a, mahse tun tum chu an vai phalna in a rawn kal dawn bawk a, a phur ngang mai. A nihna takah chuan a chak hle tih erawh ka hria. Kar khat chhung a rawn awm dawn a, theihtawpin lo chhawr ka tum hi ni ringawt mai a ni. Mahse, kar leh atangin a ni a, ka ngai tawh hrim hrim a, U Mami pawh chuan a nu nen chuan min ngai ve hlein ka ring. Nge nia, ani hi a pasal ten hausa sia, mi hi lo ngai ve tawh lo reng reng mai anga. A nu leh Rosangi chu daruk velah chuan an rawn lang rual hlawl a, a nu chuan, Hei, zanin chu Rosangi rawn riak dawn nih hi, tunlai chu an inneitu a rui nasa thin lutuk a, a hlau deuh a nih hi, a tih chuan, Aw, hetah rawn awm mai rawh ka tih pawhin i rawn insawn duh mang si lo a, ka tih chuan, Nia, thla laklawh em a, chu lo ah ka rawn tibuai ang che u tih ka hlau alawm, a ti siam siam a. A mizia dim dem te hi kan inah chuan a awm rei thei lo mai thei ni, kei lah ka vin ve thin sia. A nu lah nem bik der si lo a. Umm, eng pawh ni se, chaw ka chhum hnem tho a, a buaithlak chuang hleinem tih pah chuan ka bai chhuan lai chu ka va chawk a. A nu chuan bawihte a mu em ni? a rawn ti leh sur sur a. Aw, va ti harh suh. Chawi dawn te ah khan i ti harh leng e, ka tih chuan, Ah, eng nge maw ka tih harh ngawt ang tih pah chuan ka room ah luh tum. Lut suh, i ti harh dawn chiang lutuk tiin ka va dang. I va han kawm tak. A ṭah hunah ka buaipui tawh lo tup ang tiin a rawn let. Umm. Nu ber hi ti tau hnu hnu zel suh ka tih chuan nang pawh nui nia i ti tau bur bur ve tho lawm a la rawn ti zui. Rosang hi chu lo nui zuk a, a nu chuan min rawn melh leh zuk. Tui lum em? a rawn ti deuh hmuk a. Lum daih tawh i duh chuan a inbual theih ka ti a, en pawh min en zui lo chuan a room ah a lut hmak a. Rosang hi bulah chuan khati mai mai kha kan nia maw? I pi hi a puitling lo lutuk a kan ti ve ngei a, a nu chuan room atangin i u nute style ka la a nih hi. Zingkar atangin a ti tau ngar ngar paih a la rawn ti hram. Rawn au rawn au lo khan inbual vat ula chaw ei tur ka ti a. Rosang, i pi inbual se tui chu lum ve mai rawh aw ka tih chuan Ai, tui lum kher a ngai lo, kan inah pawh tui lumin ka inbual ngai lo nui sen sen hian a ti a. A mizia hi dam dap a, a nui sen sen zel a, a dawi dim reuh lutuk a, a hmel tha reuh bawk sia, a lawmawm reuh tawp, a la naupang sia, engah nge lehkha zir zel loh le tih ten ka ngaihtuah mai mai a. Umm, a nih, i tih dan dan a ni mai. Chutia kan inbiak lai chuan tukverh ri rak thawm chu ka hria a, Bawihte chu che nghal. Enge a? tiin hmanhmawh lutukin ka tlan lut a. A nu chuan, Umm, Bawihte, Bawihte, tiin a lo thlem. A va han mak tukverh atangin a lo lut hram. Ti tlei ang che, chawi lai pawn i buaipui vek ang, ka ti deuh hmak a. A nu chuan, Aw, tukverh i kal lo ka hmu a, va khar ka tum a, a lo harh palh a nih kha, ka tih harh pawh ni hlei lo. Tukverh kal lo te hian mu ziah suh, min ti zawk daih. A nui sun sun leh nghal. Awi, awm loh lutuk a, tih pah chuan ka phei a. A nu inthiam lo lai, bawihte a tih tlei lo tum lai chu ka mitthla a rawn lang a, ka nui suk a, ka dem hran lem lo. Tu a awhna kha a rei tawh ve em a ni. Mahse, ninawm ve chu bawihte mutui lai hi a va chuk harh kher zel a. Lalruatlu lah hi a harh vang ropui si, a ṭah bel bawk si. Kan pahnih ṭangkawp lo chuan thlem leh hi a buaithlak si a, a ninawm ṭhin. Mahse, hetiang hian tu nu mahin an tute an duat chuang bik hauh lo ang. A thinlung zawng zawngin a hmangaih a ni tih ka hria. Heng ringawt pawh hian chhuahsan min tih hreh phah. A nu chuan kha lalnu lo pawm teh, a mu duh tawh thak lo, a nu ti reng mai a rawn tih chuan i dawp ve e, a nu ti hlawl lo ang e tih pah chuan ka lut a, va inbual vat vat la nih chu, e nu bawihte hi va tum deuh ro maw ni? Ngaihthat loh hmel deuh chuan ka ti a, a bawkkhawp hi chu bawkkhawp awlsam thin tawh khawp a. Vah tum ang hian a awm thin a, a nu chuan a harh vang e mai, a la vak thei vat ang, a chhun che nih kha, ka va inbual ang e tiin bathroom lam pan chuan a kal zai rut rut a, ka inbawihte chu ka pua a. Rosangi nen chuan kan titi melh melh a, U hnute inhnuai chu pin mai a har em ni? A tha vak pawn a ngai lo a, a rawn ti leh a. Har lutuk chuang lo e, mahse ngati nge min rawn fin mai chu i hreh deuh em ni? Inhnuai kan pin ve ting dang kha chuan luah man a ngai ang a, tui connection hran, current bill hran a ngai vek dawn a nia, ka tih chuan a pawi lo dik tak chuan ngaih lo lamah ngai lo la, mi ziain an loh chuan khawsak ho hi a nuam lo ve thei a, chhungkhat ngei ngei pawh hi kan intithiam lo fo a. Thisen zawm nih loh phei chuan khatiang anga buai hun kha a thleng ve palh thei a, thisen zawm angin inmil leh mai a har thin ka tia a tih chuan dik ka ti viau mai. First ka zan ngei ngei tun hma in ngaih tak in luah dun ta a hnua inmil thei miah lo pawh ka hre hnem ve ta viau mai. Rosangi chu ngaihtuah thui ka ti reuh hle a, Rosangi chu rawn tawng chhunzawm vatin, Hei, nangmahni nen chuan chutiang anga buai chu ka ring chuang lo ania, mahse mi hi awm ho hnua inrem loh palh tak ka hmuh ve tak nual avangin palh ve thei thil thu ah ka inveng ve deuh mai mai a tih chuan a dik chiah lawm, a nu nen pawh khan kan lo sawi dun a, ni e, Pu Chhuana kan mistiri hmel hriat that tak a awm alawm, mahse ni hi sawipui ka tum a ka phone tlang thei miah lo va, tun Thursday hian gas lak a ni dawn a, kan inhmuh leh ka ring a ka lo sawi dawn nia tiin ka hrilh a, Rosangi chu rawn awm thla mai se pawi ka ti em em tawh lo va, a nu taxi a kal fo mai te hi buaithlak ka ti a. Scooty in phur chho thin mai se a awlsam zawk dawn hrim hrim a, kan inkhawihna kan hmanraw hman vang kha a la awm nual bawk a, kan insen tam vak ka ring lem lo bawk a, Pu Chhuana hman chuan luah theih chuan siam tir vat ila thang ka ti rilru a. Anu chu rawn inbual zauh a, Rosangi chu lut ve nghal a, Anu chuan Bawihte chu kha a mut leh suar suar tawh kha, i huphurh leh lutuk thin a, a rawn ti nghal. Aw, a tleih loh khan a buaithlak alawm le, Nu Rosangi chu a van hmanhmawh hmel ve ka tih zawm zat a. Anu chuan, Engti hmanhmawhin maw a rawn riak dawn alawm, a hmanhmawh thlak loh, tiin min rawn chhang vat. Kei chuan, Chu lam ni lovin in luahsawn chu mawle, ka tih chuan, E, an inneitupa hi a rui thin ka tih kha, Rosang hi ngaizawng a, kut thaw han fiam zuk zuk hi hrat sia, tunlaiah chhan ho te vang pawha tual thah mai hreh lo hin tam sia, chuvang chuan ka hlauhthawnpui a, ani pawh khan a hlau a nih kha. Pu Chhuana chu i la be thei lo reng em ni? tiin min zawt let vat a. La be thei lo. Gas lak ni ah kan inhmu leh maiin ka ring, ka tih chuan, Umm, a that chu lo sawi vat rawh, tih pah chuan inthlak turin room lamah chuan a lut a. Chawhmeh zawrh lai ai chuan Anu hi a hahdam zawk a. Mahse, a chawhmeh zawrhpui te hi a ngai thin lutuk hi buaithlak. Zan rei tak tak thleng hin inbia a. A chang leh an awl deuh chang chuan chawhmeh zawrhna lama lo va phei daih te hi ching a. Rosangin bual zawn hu chuan chaw chu kan ei a, chawi pah chuan kan tih dan thin ngai bawkin kan titi leh mawlh mawlh a. Mi chhung hi chuan chawi laia tawng hi an duh lo va, keini chhung ve hi chu chawi lai hi inkawm nan tak hian kan hmang a. Rosangi chu an inluahna neitupa chanchin te chu kan zawt a. Tunlai hian a nupui nen an inthen a, a fate ho zawng zawng nen an chhuahsan vek a. A zurui nasa lutuk thin chu an ning a ni ber mai, a tih chuan ka ngaihtuahna ah a hming a pa ni ve si. Pa mawhphurhna hlen lo lutuk, fa neih tawh hnu pawha ruih tur leh ruih dan tur ngaihtuah reng thin te hi ka hua a ni, tiin ka ngaihtuah a. Chutiang mi chu u Hriata hi ni ve ang tih mawlh chu ka hlau a ni. Anu chuan, Bawihte birthday lawm dan tur te chu Hriata nen chuan in sawi dun em? A hnai tawh a nia, hun hi kal chak si, kan inrin hmain a thleng leh thut dawn a nia, a tih chuan, Thla la tam hi ka ti mai a, mahse ka ngaihtuah ru reng tawh a, la sawi chhuah vak ka duh lo a ni. Chu lovah U Hriata nen hian kan duh dan a inang vak lo a, U Hriata'n an in lamah lawm a duh a, kei lahin kan in lama lawm ngei ka duh bawk si. Chung velah chuan kan inhnial zel a, ka sawipui peih rih lo. Eng ang pawn min hnial se, kan inah kan lawm dawn hi a ni zir thawt mai ni. Chaw chu kan ei kham a, a nu hnenah chuan Bawihte hi a muhil leh tawhin ka hria, lo la teh, thlen hi kan sil nghal ange, a mut lai hian ka ti a. Tunlai chu Bawihte hian a zia thlak tup a. Mut mai hi awlsam ve tawh lutuk a, ka hahdam phah ve deuh. Mahse, a harh vang viau thung a, a harh chuan a tap ngei ngei bawk. Chu chu ninawm lai chu ni mai. Rosangi chuan, U nute keiman ka lo sil ang, a lo ti var a. Awi a ngai lo, awm mai mai rawh, ka ti a. A, ka sil thei lawm. A tih ka beisei lutuk. Mahse, chutiang chu engmah thleng lo. Ka sawi zawh rual chuan pawnah a chhuak daih. Awi ka ti zawi sup a, ka tum loh dan lutuk. Anu chuan, Khawi, ka lo lang e. Bawihte pawm hi ka ning reng reng hleinem. Dawrah te hian hruai ania ka duh ni. Tlaivar thak te hian ka pawm chak lutuk. Nu chhuan lo pa, hmel tha lutuk pa nih hi, a ti kher chu. Enge min chhun loh na? ka ti deuh hluk a. Aw, a chhun che a, a harh ka tiin min chhun lo, i tia. I thinrim a, a lo ti vat. Aw, a chhe lai hlir min chhun tir bik alawm. Ka naupan lai sawi zawng zawng pawh hi ka awi tawh nek lo e a, ka ti deuh hmak a. Ah! Ka sawi hi awi tawp la ni mai, tiin a nui suk a. Thleng sil tuma a prawn ka va la chiah chu Rosangi chuan, Khawi u nute ka lo sil ang, a pain min rawn phone lawk alawm le, a ti a. Ka duhthusam ngeiin thleng sil chu a rawn chu a. A, a ngai lo, ka sil thei lawm tih pah chuan ka tawlh sawn zal zal a. A nu chuan i va han che vel tak, kal mai mai rawh, i sil peih lo zia kha, tiin a rawn nui var var a. A nu chuan, Lalnu, tunlai hi Bena hi i be ngai vak lo em ni? a rawn ti chhuak hlawl. Maw? ka ti deuh ha a. A nu chuan, A, vawiinah Nawite dawr bula football boot vel zawrhnaah khan inkhel chungchang an sawi a, Bena chungchang ten sawi kai a, a tih chuan, Ai, be lo ang a ni mai, group-ah a rawn lang zuk zuk tih loh chu kan inbe ngai lo lutuk, ka ti mai a. Engtin nge an sawi a? tiin ka zawt leh vat a. Tunlai khel khat viau a ni awm e. A team te kha chhuah chan a tum an tia, a ka hrethiam ve vak lo, an coach in a duhsak lo lutuk, Mizo player a duhsak ngai lo te kha an tia, chung vel chu mawle, ka lo khawngaih reuh lutuk a, ka rawn zawt mai mai che a tih chuan Ben-a chu zanin chu kan be ve chhin teh ang, engah nge maw engmah min hrilh a tum loh le tiin ka ngaihtuah ve melh melh a. Bawihte chu ka duh aiin a muhil hma, zanah a thang harh ang a, a meng leh ker ang tih ka hlau. Tunlai chu intifing lutuk a, duh loh te hi hre chho tawh lutuk a, a bawk khawp a, a vak thei deuh tawh leh nghal a, lawm viau mai la a harh lutuk hi ka hlau a ni. Rosangi chu U Mami khumah chuan a mu mai a, a nu chuan TV en pahin phone a khawih a, kei pawh Bawihte ka mutpui a, U Hriata nen chuan kan in text reng a, kan thian hoin group ah chuan kan nawi mai mai bawk a. Chrissy chuan bial pathar a neih leh tawh thu rawn sawi a, keini chuan kan lo hau a, hmanni lawkah khatiang khawp khan i buai a, tun maiah in nei leh nghal a nia, i zak em? ka ti zek a. Rami chuan, I va han za tak, za sarih ni ringawt em em a che, i lung pawh leng hman em ni? a lo ti ve bawk. Chrissy chuan, A ve bawk a che nang pawh kha, RC a i nei hlauh a, i ler tawh lo mai mai nih kha. A hma te chuan kawi tinah star i neih kha, a hrim hrimin tunge ka bialpa tih ka sawi hma hmain engin lo phi cheng a rawn ti. Kei chuan dap deuh kha nih leh vaih chuan kan ngaihsak tawh dawn hlek lo che nia ka ti nghal a. Rami chuan a dik chiah a lo ti ve bawk a. Chrissy chuan Aw ka bialpa thar chu Isua a rawn ti. Keini chuan i va han che vel tak, i rawn sawi chhuah danah i nei tak tak tih ka hria, sawi mai mai rawh ka ti nghal. Group ah chuan Bena chu rawn lang ve zuk a, Chrissy Manson chuan Isua pawi kawp leh tho ang, i ler si, a rawn tih chu ka nui za lutuk. Chrissy lah chu thin a rim, Benjamin ka va han tan tawh awm lo che, a ti nghal hrep a. Bena lah chu a ngawi leh nghal daih. Rami chuan, A tur viau aniang chu maw, kha a thu chiah sawi tur khan a rawn lang zuai ania, tiin a rawn nui per chuai a. Chrissy chuan, Tak tak a, bialpa hlui thar ka nei, a rawn ti. Tunge? ka ti nghal vat. Rami chuan, Bialpa i ngah tawh ropui si, tu ber nge? a lo ti ve bawk a. Ani chuan, Aw, kan thingtlang tlangval a ni mai alawm, a rawn ti. Kei chuan, Ehe, kawpa nen in ni leh tawh maw? ka ti nghal vat a. Aw ni e, tia min chhan rual chuan Rami chuan, Enge, engtin nge a la duh theih che le? a lo ti ve nghal vat. In ninawm, ka mu dawn. Nangni pawh kha enge maw in nih vak bik? tiin a reh zui nghal a. Keini pawh chuan engmah kan sawi tawh lo. U Hriata message chu lo awm teuh a, a lo thinrim ve lutuk. Engvangin nge min reply loh? I online reng si tih vel chu lo hnut chhiah teuh. Ka hmuh veleh chuan oi sorry lutuk. Chris i lawm bial pathar a nei leh tawh a ka tih chuan U Hriata chuan maw ka pan kan ni leh tawh ti bawk sia i thiante hi chu ler lo an awm lo ni a rawn ti ve ngawt a che. Engmah pawh i hriat chian hma hmain i thiante kha enge nih bik ka ti ve nghal. U Hriata chuan i thiante ai fe chuan an ler lo a rawn ti leh. I zak lo e, ka thiante chu star tun ngah vangin ler angin i ngai mai mai nih kha ka tih chuan kei pawh star tu ka ngah ve thin tho lawm. Ka ler chuang em ni? a rawn ti. A nih tak chu ka ti deuh hmak a. Ka reply lo chhunzawm leh daih. Thinrim nan chuan ho ka ti viau a, mahse khatianga engmah hre chiang lo a ka thiante rawn ti nghal ngawt kha ka lawm lo. U Hriata chuan min rawn call a, Engei out daih a? a rawn ti. Ka mut a chhuak, ka ti hmak a. I thiante ka sawi avang khan i thinrim a nih kha, nui suk chuan a rawn ti. Rim e, engmah hre chiang loin engei sawi ngawt, ka ti nghal vat a. Aw, kawpan kan ni leh tawh tia, nangin bial pathar neih thu i rawn sawi a. A ler ve em alawm, nui var var chuan a ti a. Umm, sawi pawh ka la sawi zo hleinem. A bial pathar chu kawpa a ni reng alawm, ka tih chuan Thinrim loin sawi mai ta che. Nu ber tih tauh nan chuan a hau thei em mai tih pah chuan min thlem leh a. Kei pawh chu rei lo te ah chuan ka lungawi ve leh mai bawk a. Kawpa pawh Aizawl lamah a rawn awm chho ve dawn a ni awm e. Mechanic lampang a zir dawn a, chuvang chuan a rawn chho dawn a tiin U Hriat chuan a rawn sawi a. Ka rilru chuan Aizawl a rawn awm dawn vang mai mai ni maw Lalchris-i chuan a lo nihpui leh. Ka thiante hi chu Han chhan ve viau mai la, a ler hi chuan lo ler ve ni, tiin ka ngaihtuahna avang chuan ka nui suk a. U Hriata chuan, Bawihte a mutui em? tiin min rawn zawt a. Umm, mutui lutuk. Kei pawh ka mut a chhuak deuh ka tih chuan U Hriata chuan, Nia, mu tawh mai rawh. Mahse, i lo online leh kur ang e aw. Kei pawh kan mu nge tiin phone chu dah a. Kan inbiakna kan tih tawp meuh chuan kei chu ka mut chhuak a reh leh nghal vek a. Ka last scene atangin min chhui chhuak ang tih ka hlau si. Chris-i chu ka call a, zawi deuh hian a rawn chhang a. I mu tawh mi? ka ti nghal. Chris-i chuan, Mut lo a hun tawh mi? a lo ti hluk a. Aw, hun a ka lo mu lo nih hi, ka tih chuan, Nang te chu zanah mu ve ngai hek lo che. Enge? a ti bak deuh hlar a. Aw, ka WhatsApp kha en teh, thin chhe lutuk mai, ka ti nghal. Enge? a rawn ti leh hram. En la ni mai, ka message kha en rawh, ka ti vin thak a. A va han ho tak tiin min rawn chhang. Sawi mai mai teh, ka la sin chu lang em? Online angin ka awm em? Ka tih chuan, Enge a, aw, i online lo, i last scene chu 12 leh minute 15 a tih chuan, Aw, chu zawng chu ka hre duh, ka mut a chhuak leh si lo va, u Hriata bulah ka mu dawn ka ti tawh sia, chuvang mai mai chu mawle, ka ti chiah chu, i chhia nih chu, chuvang mai maia min kaihthawh tih pahin phone chu off nghal hmak. Status chu ka en kual mai mai a, Bena chuan Habakkuk-a pung hnih chang thum, Rei deuh mahse nghak rawh, a lo thlen ngei dawn avangin a tlai chuang lovang tih Bible chang chu status a rawn hmang a. Ka en vat a, ka ngaihtuah deuh chuan Ben i tha em, i van reh ve tih ka zuk thawn a. Tha e, ka buai lutuk a, ka reh mai mai tiin min lo chhang a. Tunlai i hlim vak na nge? ka ti leh a. Hlim e, enge a? a rawn ti. A, eng ni lo e, i van meng rei ve, thawh hmai ngai lo em ni? ka ti leh vat a. Ngai tho e, tunlai chu ka mu tha thei lo, a tih chuan, Kei pawh ka nia lawm, tunlai chu ka mu tha thei lo, tiin ka chhang ve leh a. Bena chuan nang te chu hmaan atangin i mu tha thei lo reng alawm. Bawihte a mu tawh em ni? December ah ka rawn hawng a, jersey leh boot nalh tawk ka rawn hawn ang, a tih chuan chumi chungchang pawh chu ka sawi zui pui lem lo. Keimah leh ama inkar chu ka sawi pui nghal a. Tunlai hi min be duh loin ka hria, ka tih chuan nuiin A awi awm loh e, tumah hi ka be ngai lo, a tih chuan tunah chuan dawt min hrilh ve ta ni maw? A hma kha chuan dawt min hrilh kha a hlau hle thin kha ni sia, tiin ka ngaihtuah a. Umm, mahse, a pawi lo, a tha vek e. Kan hrang ve tawh em a ni, ka ti mai a. I la mu dawn lo mi? Naktuk practice in ngai dawn bawk sia, ka tih chuan hre lo, hei balcony ah ka la thu a, mut a chhuak lo a ni. Van lam ka thlir a, arsin lo peh hun a, A mawi ka ti lutuk a, khua lum bawk nen pawn boruak ka dawng mai mai a tih chuan Ben, i harsatna te min sawipui duh i nei miah lo maw? ka ti leh a, Ben-a chuan nei lo e, harsatna ka nei hleinem, i dam tha em? min rawn ti zawk daih. Chrissy leh Rami hnenah a mang anna zawng zawng a sawi ngam a, ka bulah engmah sawi duh lo chu ka lai a nang ang mai. Umm, a tha nih chu, ka ti deuh hmak a. Bena chuan in dam tha em ka tih chu a rawn ti leh. Umm, dam tha e, a nih ka mutsan dawn che nia ka tih chuan Awle, muttui le, ka rawn haw hunah thil tha deuh ka lo hawn ang che u a ti a. Ka rilru na a ni, ka thin a rim bawk. Engmah hrilh tlakah min ngai ta lo chu ka la na a ni. Tun hma ka ngaihtuah a, engkim a hre hmasa ber ka ni thin a, tunah chuan ka zawh ngial pawhin min hrilh duh tawh lo chu ni sia. Hun hian tuemaw kan tana hlu tak min pek belh rualin kan tana hlu em em min laksak zel chu ni si hi tiin ka ngaihtuah a, kan school kal lai te ka mitthla a rawn thar uai uai a, keimah avanga Bena a insual lai te ka ngaihtuah a, ka thin a chhe ve si a, hmeichhe thenkhat nen kan inhnial a, an bialpa ten an rawn chhan a, Bena hnenah ka sawi a, a rawn kal vat a, a rawn inrawlh ve vat a, kei lah ka lo la thinrim si, Bena te ho chuan insual phah ta kha nia, tun hma kha chuan Tiffin thlengin min pai kep a, ka duh ka sawi apiang kha rawn neih ngei ngei kha tum thin kha nia, mahse tunah chuan khang hun kha chu a liam tawh a, hringnunah hian bung thar kan kai tawh a, khang hun kha chu a phek hlui lama mi a ni tawh a, keu let sek a rem tawh lo a ni ber e. Bena nena kan inbiak zawh hnu chuan Bawihte chu rawn che tual tual a, Umm Bawihte mu rawh le tiin a hnungah chuan ka tuai a, rei lo teah a mu tha ve leh mai a, keipawh ka muhil zui ve nghal a. Choka lamah chuan ri rawk rawk thawm ka hria a, chiang vak loh chuan ka harh a, ka phone chu ka on nghal, zing dar ruk vel a ni, bawihte a che that that thawm ka hria a, ka mu lui a, a nu chuan Laldin Kim tho rawh, khawnge scooty chahbi dah a rawn ti leh lar lar tawh, ninawm e a va hma thin tak em. Ka harh a Bawihte a lo awm lo. Nu Bawihtea tiin ka au nghal. A nu chu rawn tlan lut. Bawihtea chu kan hmu lo. Rosangi chuan, Kha, khum mawng lamah khan a ti chu ka hawi thla a, a lo mu kawm chiat a. A nu nen chuan kan thaw huai mai. Oi, ka rilru hah hman lutuk. A nu chuan, In mang te hi chhe dun nu fa si, in la indelh sil awng ang tih te hi ka hlau thin. Rawn tho rawh, hei, dawr kan kal dawn a nia, a tih chuan, Maw, zingah in pahnihin in kal dawn a maw? ka ti a. Aw, a awlsam mai lawm, eirawng pawh kan bawl peih vek tawh, a tih chuan, Chuvang chu ni maw in rik ruk ruk ni? A mut theih reng reng hleinem, tih pah chuan ka ham bai bai a. A nu chuan, Nang tluk a mu theiin a awm hleinem aw? Vawiin chu lo insu rawh aw, tui sem a hnaih leh tawh kha, a tih chuan, Aw, sawi kher a ngai lo, ka hre lutuk, tih pah chuan chahbi leh helmet chu ka pe a, Fimkhur hle ang che u, ka ti zui a. An ni pitu chu an inzui chhuak a. Han mut leh sek chu ka chak ngei mai, Bawihte lah a meng kar tawh mai si. Peih lo tawk chuan ka thawhpui ni rawn chhuak suar suar a, a va han hma bawk ve mawle tiin pawnah chuan ka chhuak a, a pu chuan tual a lo phiat leh tur tur a. Nui va tho hma ve, thingpui rawn in la, Zochhangi pin a siam a nia a rawn ti lar lar a, umm ka rawn chhuk ang tiin ka zuk au a, Bawihte chu ka pawt thla a, thingpui in tur chuan ka chhuk a, a pi chuan thingpui chu lo siam melh melh a. In paw reng lo teh u, chhuatah khan awm tir rawh a tih chuan a, a chi loh ka tih pawh chuan Bawk vel rawh se, zing eksar a ni mai, a ti sam et a. A pu chuan khawi hmun min lo phiahpui rawh se, a lo ti ve bawk a. Chhuatah chuan a dah lui a, awlsam lutukin a thu et a, Ehe, pi, a thu thei tawh mawle, ka ti a, ka ri chel chul a. A thu thei tawng chu mawle, in inpaw bet reng a, a vak thei daih tawng, amah hi harh chi ni vei nen, inpuak loh leh inpawm reng a, a harh har zawk a nih kha, a tih chuan Bawihte chu ka zuk en a, ka lawm lutuk chu a hrethiam a mawni, a hawi a. Inti thei hmel takin a nui sen sen a. Khawimaw Bawihte thu chu ka lo en chhin, ehe, a va thei em em, a birthday a hnai tawh a, enge aw a thut theih lawm nan kan pek ang tiin a pi nen chuan a pu chun ri ve hluk a, kan lawm tlang a ni. U Hriata hrilh vat vat chu ka chak hle a, ka phur tawh tak zet a ni. A thu lai chu thla ka la a, ka status a, a pa chu ka thawn bawk a, a la mu nih ka ring. Min la reply lo. A pu te inah chuan rei fe ka awm a, eirawng bawl ka ngai lem lo bawk a, ka hmanhmawh lem lo. An vawk chu che ruai ruai a, Bawihte chu ka va enpui a. A pu chuan, Bawihte kum khat lawm nan hian han talh rual tawh la chu kan talh mai tur che nia tiin vawk chu be mawlh mawlh a. Kan in lamah chuan ka chhohpui a, a pi chuan hnute ngawt loin chaw te pawh siam sak tawh ro a ti a. Chaw pek ve te pawh chu ka rilru ah a awm tawh a. Kar thar a ni a, U Mami chu kan in lamah chuan a rawn awm thla a, Awi, ka tum angin a awm lo chiang lutuk, a rawn inti thu em em ringawt hi ni mai. A rai te chu khawvela rai zawng zawngah hian a rai ber ang. Awmhmun atangin min tir zaih zaih a, han ti duh lo ila, khi lamah te chuan tumah tirh tur ka nei ve lo va, ka hah thei lutuk a ti zel bawk si. Awi lo deuh chuan a tirhna ka kal ve mai zel, dik tak chuan a hah lutuk hi ka ring hlawl lo, an duat zia ka hria, a pasal lah tlangval senior un lutuk, nupui chak a tui hal ang kha, duat em em reng a nia, chuta karah awmpui an la nei zui, min tirh vel hi chak tawh hrim hrim. Zan a ni a, a nu chu rawn haw tlai hle a, U Mami chuan a tih dan thin ngai bawkin, Lalnu, thingpui awm em? a rawn ti. Awm lo, naute tan thingpui in reng a tha lo, ka ti hmak a. I rawn haw a, ka buai lo ve deuh ang chu tih nak laiin min tir zawng ringawt i ni khawsa, ka tih chuan, I rai lai kha ngaihtuah la, engkim ka tihsak che kha hre rengin ka tirhna che hi chuan kal tawp mai rawh, a ti. Ka ngaihtuah a ni ve tho mai. Karma hi a awm tak tak a nih dawn hi. Khang laia U Mami ka lo tir kual nasa lutuk kha ka chungah thleng let mek a ni ber mai. U Mami thingpui tur chu ka siam a, a bulah chuan thuin kan inhnuai siam that dan tur te chu min sawipui a, kan titi dun melh melh a. Tunlai Anu hriselna that leh that loh te min zawt bawk a, thil hrang hrang sawiin kan titi a, U Mami chuan thu tak deuh hian kan titi rawn thlak thut a. Ka rai hnu hian nangmah kha ka ngaihtuah let a, i rai tih i inhriat tir a, i zep vel lai hun lo hreawm tur zia ka ngaihtuah a, ka inthiam lo a ni, a ti zawi sap a. A, hun liam tawh a nih kha. Chu lo ah, keimah vangin thil a buai teuh hle zawk a nih kha, ka tih chuan U Mami chuan, Mahse, engmah buai hleinem. Rai lo hreawm zia ka hria a, chulai kara kan rai a ni tih inhriat hlau reng renga hun hman hreawm tur zia ka ngaihtuah hian ka khawngaih leh thut thin che a, a ti siam siam a. I rai leh hun chuan ka duat viau ang che, a ti zawi sup a, a nui sup bawk a, kei chuan teuh lo a, ka rai peih tawh teuh lo. Chu lo ah, a rai hreawm chiah hria a, a neih hreawm zia la hre thleng lo a nih kha. Awi, eng lo hi maw paih hmak mai ka duh, a na lutuk kha ka ti chu. U Mami chu nui awr awr a, i hneawm, a ti deuh sup a, a nia lawm le, mipa hi neih tir ve chin ka chak a nia. Inhauh ni khua ka fa nih kha an han ti thin phei hi chu e. A san chhuah lai ka ngaihtuah phei hi chuan kan thu hliah hliah tur hi ni ringawt ka ti leh a. U Mami chuan, A, i sawi tui dawn, a tawk a hneawm. A nu inbualna tur chu han lum sak teh, a ti a. A ni tak tak alawm, i nei a ngaihre ve mai ang, pawh thlak lawk a paih daih mai duang, ka ti leh chu. Lukham chuan min rawn vawm chawrh a, U te bulah zah mawh sawi reng suh, i za lutuk mai, tiin a nui suk a. Dar sarih vel chuan a nu rawn haw a, U Mami chuan i va rawn tlai em em a lo ti nghal var a. Nia, zanin chu kan dawr kan sai zing alawm a tih chuan kei chuan awi in ti khaw lo leh vek ang. An mahni rem fel thlap pawh hi khawiah nge Lalnu chu chu awm kha an rawn ti leh a, an buai thlak pi tu nia ka tih chuan a nu chuan awi thil dah vek a nih kha kan dah ho kan rawn zawt ngai reng reng lo che a rawn ti. Umm, tunah nangmahni dah vek a ni tawh a, min rawn zawt leh na teh u ka tih chuan a nu chu nui mai a, Bawihtea, Bawihtea hi a tih rual rual chuan a mu hmak tawh, che tawh suh, va inbual rawh ka ti nghal. A nu chuan i va han kawm reuh tak a ti deuh hluk a, U Mami chuan ka pasal hi ka then daih dawn emawni a rawn ti chhuak hlawl, a nu chuan Lalrami pawh hi i aha tulh tulh mai a, Nuizia hi kai tawh ni a ti sup a, kei chuan U Mam inthen daih ula ka lo ti ve bawk. A nu chuan in va han mawl unau tak, engtin nge kan awm anga a rawn ti. Kei chuan aw tui duh theih em kha, tihian kan han siam zel anga, hnam tin te piah kan la dah dawn che lawm ka ti chu U Mami chuan min beng a, a nui ar ar a, a nu chuan fiamthu pawn sawi tawh suh, mawl lutuk tih pah chuan tuilum chu siam a, kei chuan Tihian inah nuthlawi ho kan vei suau suau mai dawn alawm ka ti leh chu a nu pawhin sum thei lo. I a nghet sia maw? I ngaihtuah hi a tam lo tih hriat ngawih ngawih tiin a nui a, bathroom lam chu pan a. U Mami rawn let leh chu kan chhungkua chu kan hlim tlang hle a, hman ang khan kan inngaihin kan inngai a, kan inthlahlel tawn a, fiamthuin sawi mai la, rei lo te chu rawn nuthlawi ve zuai mahse pawi ka ti lo tak tak. Ka ngai a ni. Ka ngai tak zet a ni, min vin hlak hlak dawn mahse. Chu loah U Mami awm loh atang khan kan buai zia ka hria a, inti thu tak ni si lo khan kan chhungkaw tana ruahmanna lo neih thui zia te ka hre thar a. Hotu ber anga indah si loin ro a lo rel thiam zia te kha a awm loh hnu ka ko a thil tam tak a innghah hnu hian ka hre thar a ni. Pasal a neih hmaa eizawnna min lo din sak hlut zia te ka ngaihtuah phei hi chuan U Mami hi chuan u leh pa nih hi a tlin a ni tawp mai, mahse lungchhe zawngin engmah ka ngaihtuah duh tawh lo. U Mami a rawn awm chhung chuan Bawihte chu ka chang meuh lo va, a ei tur a siam sak a, chaw pe a, an inpawm deuh chawt hi ni mai. Bawihte bik kher kherah chuan min chhawk hle a, mahse tih tur hi a hre thei a ni. Ka en liam mai mai thin pangpar khawina bul hnim vel pawh ani chuan a hmu leh thei lo. Ti la, a hmu thei lutuk ka ti zawk dawn nge ni? Min pawh tir leh vek a. Lo intih thu ve tawh viau pawh hian u te nge nge chu kan lo la ngam meuh lo chu ni. Ni liam a, chutiangin thla pawh liam ve zel a, U Hriata pawh rawn haw ve tawh a, Bawihte pawh vak zat zat thei tawh. Thla leh mai chu birthday thla a ni tawh bawk a, a han vak thei chu ka buai hi zual lutuk. A thu thei kha ka lawm viau a, a vak thei tan tir kha ka lawm em em bawk kha nia. Oi, tunah chuan ka hah hi ni tawp mai. Kan in um reng mai a ni. A kal theih hun hi nghahhlelh tur nge huphurh tur pawh ka hrethiam tawh lo. Kan inhnuai pawh chu luah theihin kan peih tep tawh a, a pu chhuana chuan hna a rawn thawk leh tawh a, bawihte danna tur kan kawngka ah te chuan min siam sak a, pawna lo vah chhuah daih te hi hrat a, kan inhnuaiah chuan a pu chhuana chu a maina thawk a, thingpui ka zuk pek lawk hlan chuan plate vel a ri ta bur mai, bawihte a tap bawk chak lutukin ka tlan chho a, bawihte chuan chhuar chu lo va khawih niin thil vuan hian a ding ve ar ar thei tawh a. Plate vel chu chhuatah a tla darh chuai a, ka eitur siamna ka inchhawp hnawk ho an ni a, engtin nge lo va banna chang pawh hriat ni? Amah lah chu tap bawk si. Hui ham, Lalruathlua hi chu a khawvel vir rual hian a vir ka ti tawp. A che lo thei lo reng reng, ṭah belh si, pawi khawih tur hre bawk si, ka ning lutuk. Vawiin phei chu tih tur a tam si. Tui chan, gas chan, insuk, hnathawk vil nen ka indaih hlawl lo. U Hriata lah chu An hna chungchangah a buai a, a rawn leng hman bawk si lo. Office ah chuan la thawk chiah lo mahse eng eng emaw lehkha tih fel a ngai ni awm a. Rami leh Chrissy te lah an college in eng function emaw ni kan hmang dawn an tia, an buai ve em em reng a. Bawihte tap chu ka thlem a, Pu Chhuana chuan eng nge ni, a na em? a rawn ti lar lar a. Na lo e, kan thil siamna plate vel ho a lo khawih leh pek a nih hi, ka ti mai a. Tui a rawn haw dawn avangin insuk ka ngai bawk si. Bawihte chu a muhil duh thak bawk si lo. A pi te lain an veng seng tawh lo a ni ber mai a. Tun atangin min ti buai hi ni tawp mai. Pu Chhuana lah helper nei loin a rawn thawk bawk si. Lalnu hei lo dawm lawk teh, a rawn ti leh thin. Vawiin zet chu mi 24 nih ka chak lut tuk. Pakhat ka mung a, 20 vel ka tir kual zaih zaih ang a, pathum chu bawihte a awm tawp turin ka dang. Ka theih ang angin machine a mi tur tui chu ka khai lut a, thawmhnaw vel chu ka va nuai tir a, chulai tak chuan tui rawn haw. Oi, Pu Chhuan inhnuaiah khan pipe ka dah a min lo lak lawk mai teh, ka tih chuan Pu Chhuana chuan hei rang va khawih tur lai kha Kan extend lai bik kha ka khawih a, a chungah ka lawn rih a rawn ti. Aha tih pah chuan ka chhuk a, pipe chu ka zuk la a, tuizemah chuan ka haw luh tir a, ka insuk fai sa chu ka spin leh nghal a, ka pho mek lai chuan gas a rawn thleng a. Gas a rawn thleng a, point lamah kal khawm a hun e tiin a rawn au leh. Oi pi kan gas card min lo ken sak ve mai teh u, nakinah a lak hunah min rawn call ula ka rawn chho ang. A nu pawh rosang i awm ve reng a vawiin chu kal loh ve mai tur a nia. Gas lak leh tui sem rual ziah te hi min run lui emawni ka ning lutuk tiin ka ang hlak hlak a, ka tap lo chauh a ni. Bawihte ṭe ṭhat chu, Lalruatlu, i ṭah vei chuan ka pen ang che tiin ka vo a. A hrethiam ve emawni a ngawi ve leh mai a, ka awi dar dar a. A pu chhuana chuan, Nui kuhva i va lam lawk hman em? a rawn ti leh phei chu. Awi, ka zawi hnawk a, ka thal tawp lo chauh a ni. Aw hei ka hman a ni mai tiin dam dap chuan ka chhang a, a lawnna atang chuan vawm thlak pawp a, kal mai rawh tih ka chak. Mahse nui sangin engzah man ngei duh ka ti zawk a, ka chan hi in hrethiam si lo a ni. Api chuan ka trolley chu rawn laiin gas boruak pahnih chu Apu nen chuan an nawr chho a, a harsa lai chu ka nawrpui a, kawngpui chin atangin an nawr chho dun a. Pu chhuan a kuhva tur ka lai a, ka thawmhnaw chu ka zar zo anga, gas lakna lamah chuan ka kal ang, tui chu a lo liam hman lo turah ngai ila, Huiham, mihring fanu hi a va buai theih cher cher em? Awle, khati kha ni se, sawi tawh angin naute chungchang hi ka hre vak lo lutuk a, han ngaihtuah han uluk vakna hun a awm bawk, han uluk vakna hun a awm lo bawk sia, mi han zawh kualna hun ka nei si lo a. A, a din hun te thut hun te a ka lo ti awm ang lo deuh anih pawhin min lo hrethiam zel aniang chu. Thurawn tha tak tak kha min lo pe zel ula, tun karah chuan vawi nga tal rawn dah ka tum ang. Tin, he story ka ziah chhan pakhat hi sawi ka duh a, ka duh aia a sawi tak hnu chuan season one ah titawp ka tum a, ih Jailer Rosanga fan fiction kha ka ziak a, subscriber kha hmeichhia deuh hlir khan rawn ni chho ta si a, ka thawnthu dah leh ho kha ngaithlatu khan tlem thei ta lutuk a. Chuvang chuanin hmeichhe lampang story hi zia ngai nih hi tiin ka ngaihtuah ta a, chuanin kan ziak ta kha nia ah engkim kha hmeichhe ngaihtuahna khan ka ngaihtuah chho a, a hreawm feel hi a har thei lutuk a tir kha chuanin mahse kan ziak thui kha ah mipa hmel duh zawng te kan mitthla a ka pa lo chho tan riau dawn khan ka hria mipa lo en vung vung te kha awl dawn tlat khan ka hria. Chuvang chuan hriata POV te kha te khan ka rawn siam chho a, chuanin ka rin aiin lo hlut a ka lawm hle a, keini ang channel ah phei chuan thi ke kai deuh zel ang a ni a, kai lo te chu awm zeuh zeuh mahse ropui a ni, chuvang chuanin ka lawm a, chutih rual chuanin current chu eng pawh lo ni se a duh angin ka ziak chak tawk lo a, in mi hriatthiamna ka ngel nawn leh a ni. Engpawh ni se min lo like a, min lo comment sak a, in peih chuan min lo share sak leh theuh turin ka sawm cheu.